kan chanel min lo in saka min lo thlir sak tu ti song song in zawa in che bai le vek ole ton tuma po hian case ngei nom tak mai kan ngai thla in kan thlir ho le dona video te abula chang atop thlengin min lo thlir sakin min lo ngei thak sak le theu don ya kumsang ni som panga october thla khan Sofia Koitseri kumsom ni pakhat mi lek Dutch medical zerlai Uganda damdo in pakhata in tan ti lai mek chu maktak mai hian a hnu chui zui nge na omnia lawin abo pil mak maya he abo na hian mi tam tak mak ti a hlo ba ka he chanchin hian ngai dan in anglo tak tak mai chu ron hring chuak ngal zatin chu chuan mi bo chong tu thu nei tu te lampo chu ati chi ai man le nge ani alandana Sofia hian Uganda chaw san ma hian safari lam atlo phota ma se heta tang hian achin shel zui nge na omnia lawin abo pil tak mak maya heta abo na po hi chui sui po chu harsat ema wangin le Sofia e chu van doi thlak tak maya ramsa tin an be awanga anuna chanta anga an nge awangin a case po chu kharlei lok hialani ta a amai ro chu ramsa ti laka anuna chanta po ni se engfin fianarin tlak ma na chui tu tian an hmulo awangin an rin dan chu pomtlaka an rot lo awangin le achung ti beidon do lo na awangin ton thlengin safe bo na hian thothar shel bel to so aron piang ta zela engwanga bo nge ani ti hi kenirin thiam phak alo ni rengim ti hi kan soilok thirawa engtin nge he khesi akal zel ti te enge abul chana ti te le no chui tu ten engthil nge an hmu chwa thar ti te chatorin I han ngai thlak chun som zel ti ang Sofia Isabella Frederica Koitseri hi Amsterdam Netherlands a April ni ni kumsang khasakwa somkwa palia khana lo pianga anole apa hi Gerard Koitsera le Maria C Carmeni tini in Sofia hian naw pahni anei boka an chung kwa hi chenral pol thiam tak chung ko in hmangai tak ani mai ba ka Sofia ipo hi anaw panlai po a arwal puite aya naw pang fingzok mani injing tok takle ati to na lama milulul tak a hlo tlin ma chu beidong do ngai lo mi ani a anu le apati tan po hian fanadu omle chon om tak mai ni in nakin loka achung de in nga na tora mi poimo tak mai ani boka ti chuan Amsterdam Youth Theatre School a koming moza takala lekha po athiam theipol tak ani thina wangin zirte tu te do sakpo a hlo fal na la he mai ba ka aslama hian atui thinin thiam thil chang sang po anei nuala engkung po zo do ni se boilo tor kan ti angchi mani to ka lu zowa mai ani a amai ro cho hetia achlama atui em lai hian Sofia I chuan alin huna ani tum chu achia le thasiarna a man thiam hnu chuan thlak le in damdoi lam thiam ni chu achak le ta zoka te chuan achung te bula po engi mo zong taka mi apui theina turin damdoi lam zer adu thote chu a sei hnuwa adu dan te chu achung te po chuan an lo rem ti pui ve ta ani tin Sofia hi in fiam na lam ngai na tak mai ni in basketball khelte hockey khelte hi in fiam na ro ro po angai na fal em ema thiam po thiamin an school sport ate po apol puite tan heng in fiam na te hian athlamuan pui om thin hle boka tin Sofia hian taksa soi zoi lam hi awar thinin hun ol ane rem chana piangin Amsterdam park lar tak mai Vondel Park an tia chuan a taksa te chu a soi zoi ve zia thina te chuan hun engemaw chen aliam le hnuwa a kalna tur taka khwanu ina aduan saknia angai damdoi lam zira to chuan akong chu en hong ta hlau maya hetia azirna bol athan la hian Sofia I chu kumsom ni pakhat mi ni to yen a kalna tur nge ya pathian ro ti hai the ro lawa chuan atui mai ba ka azir lai te po chu athiam thin em ema Sofia hian Bachelor of Medicine zirin azir chhuat nuwa Dr. Zirle tumin suang to na lian tak mai ani bok ani te chuan kumsang ni som panga August thla khan Uganda a Lubaga damdo ina athiam thilte ti pun ani thena turin le chortlak ani rengem ti fiana tur internship ti tur chuan chulai hmuna chuan kalin he hmuna hian karya zet a omanga ya ama hmesha tu te chuan Sofia I chu mahun eng tak ani ani ti a hmela le a cheche an hmu atang ringot po chuan lo shek ngalin arwal puiti aya adang lambik zia chu a chetla chuan ati fia thin hle boka tin azirlai azirna konga po hian achung te chu ti boy adu ngai lawa amamo ang te po chu a in tum chop ve zel theina tur hian a phak ang to ka nadang po thok pa in part time in naw om tuwa atang boka chunga tanga asum tho chho ve te chu
azir lai sen sawa te chuan hmang ta zel thenin chutiang khop chuan mani to ka puitling ve tok tak mai ani na chuan achung te po chu atilom thin em a anni lam po chuan an fono chu chanpui angai na la ya po phur takin anlo chanpui pha boka tin athiam na le athe na mai ba ka atlom ngai na awang hian midang chanpui te chu nuam ti thenin ani na taka chuan nula bel chian dol tak kan ti the ome hei mai ba ka Sophia hian adventure lampo angai na in tlanglon le ruam thuk tak tak alam hungai lo thil hanzir chian de chu nuam ti thin em a chunga chuan alakal ngai mi alo na huna akal chang da chuan thil thar shed bel nge turin aril ro chu alo bo se thin boka chumi awang tak po chuan arwal pui dang ti ai po hian a fing kan ti lo thei lawang ti chuan august tha kum sang ni som panga khan asong to na ti hlo tling thei tora ara bi pui mo ber te sing mi hlen chuak turin uganda ram lam chu apan beta a chutia alakal ngai lo na hmun le akal chana bang te po chuan a phurin chulai hmuna chuan kong eng motala hlokna a chhar nge theina tur hian akal ma atang ho hian ain bo se tan to boka chutiang chuan uganda a thlen hnuah hian a be se angein an ha thoda to dam do in po chu anom mai pe alama dam do ida thok nen po chuan anin hmuni masabira tang hian in po takin anin kom hmal theya chungde chuan ati phurle zolin a hlim em a hei ba ka hian uganda namle an ti dan de chu aza in a thei ang to khian uganda om chung chong chuan an ti thin dan alati ve ngai mi alo te chu ti ve tum chuan ama po chu ain fuina sa hle bok ani te chuan Sophia hi kan soita kang khan midang lambik tak mai ani awangte an na thona konga thokrim takle rwal pol thiam tak mai ani awang hian abul le avela om de tan po mo mai chi rwal avin alang sara mi ngai nat po a hlo ma in reilo te atan chawa a tho pui te la katang po chuan Sophia i fakna chu ni tin deuh tho ari tamaya chu no renga Sophia i chu chulai hmuna chuan khwa alumba ka na tho tur po omno ma sen ha thok tura kilometer engemaw za chu ni tina kal chhuak thinin ama a ati tur om ang te chu phur takin ati zel mai thina chu mai ni lo damdo in chung a bal deuh chang te po hian Sophia i chuan ati tur anga ngain damdo in ti fai te thleng chuan atul dan ang zelin a thok pe zel boka a tho pui te tan tak po tho pui fel tak mai ani ti lo rol ni lo khopin a che shim shim te chu a fel fain anung chang thatna te chuan ati za hle bok ani heti lai me khian Kampala IST campus a zirlai engemusa tenen building khata ko saho mekin helai hmuna a hmel sha thar te po hi angaina a punrei takata a chen thatak te lawni to ang mai hian Sophia i chuan a kom ngal bor bor theya in mi inzir mi tak mai ani awangin Uganda ram tong po chu chulai hmuna a ompui namdang te ai chuan aman chak jok ma chu mai ba ka Sophia hian a chung te chu ni tin bi thinin chuta chuan ni lenga a hun man dan song song te a shil thin ba ka a chung te na an shat pui nge tur thil te chu a zep ngai lem lawa chung te awang chuan a chung te po chuan Sophia ang fanufel tak an nei chu van nei anin ti thinin anin chong be thin em a tin an fanu tan chuan swang to na ro pui tak lo nei bokin an fanu in ado to samle a swang to na te a pui tlin ngei thina turani phot chuan kong tin jenga lo pui po chu anin hom hle bok ani hengba ka hian Uganda no pangte po in Sophia i chu an ngai na in abula an om tam em a chutiang bok chuan Sophia po hian no pang chon chhai dan te chu athiamin a huna chuan ama ngai na to no pangte kumila lo in herrem angai huna po ain siam rem ba zela hetia no pangte na an ngai nat na awang rengot po hian mi chefel tak ani ti a hria thei ome te chuan Sophia i chuan lubaga dam do ina ati tur ang angte ati so to hnuwa po an ramala ker lok lawa Uganda a hon engema chen cham chu atum re pota a chan chu Uganda mi te chu mi thale nel om tak ani mai pe alama ama tho pui ti le no pangte po chu anel to ema pangin Uganda chu nuam ati ema reilo te hnuwa chhosan le mai turatan chuan a hun ton hlim om tak tak te kha a phal lawa ma se hetia amma huna pe se na eng tak ne ya hun a man la hian a swang to an a po a ala duan lok ngai lo le a chung te po ina an be se lo thil chu a chunga chuan aron thleng don ta ani a chanchin an tarlan na a alan zel danin Sophia hian kum som paruk mi ani lai tangin rel rolam nat na bipolar disorder ani chana he nat na he thunun thelo khopin atira chuan aron lang chok na se mi ma amai ro cho ama to ka me se chak tak le
damdoi lama enkol na thatak aduna wang chuan anat na ti po chu Sophia chuan thunun dan chu thiam thuain midang ti ang bok chuan non hlim om tak chin chhia thlak tak mai man dan chu a thiam chho ve ta zela ma se he anat na hi a thian hnai vai tak tak tele a chung te chau hian ria in anuna midam zok te hian Sophia ina ril rulama boina atok ani ti hi an shet pui lo thong ani te chuan kumsang ni som panga October ni somni pahnia khan Sophia chuan a internship te chu zota in anrama kerle tur chuan ain bo seita a amai ro chu Uganda hmun nuam tak chu a chwa san hma ngeya a fan ve thein tur hian internship anei zo to hnuwa kar hni chungwe chu Uganda a chwa la cham tumin October ni somni pathuma khan adach pui zirla ni ve thautinian safaria an kalta a heta hian KDP Valley National Park te Fort Portal te Gulu le National Park sang de chu tlo tuma rom man siamin chulai an tlo do na hmun la ya hroi tur chuan Uganda mi an roya ti chuan chumi motor hmang vek chuan an do na hmun lam chu panin an hlim em ema an hmun tlo tura hian sakei bak nei te ole te sai te le hipo kan ti dekha an tamin chulai an hmun tlo tur te po chuan hunrei tak chung chu khwalzin tam tak te po hadamna alo thlen to nge ani ti chuan October ni somni pariata pak chu wa thlengin heta hian Victoria Nile an ti mai chu longmangin an fanghala Sophia chuan anuna alaton ngai lo thilti ani wan chuan a hlimpui em ema heta hian Uganda Wildlife Authority Student Education Center an tia chuan a thian pahnih tinen in ngatin helai hmun hi khwalzin then khat poin cholnan an lo hmang ve fo to a pindan pakhat chu mitam takin in tomin in buana le in thiarna hmun po hi hmun khat veka oma helai hmun an thlen hnuwa hian hunrei lo te chung chu hadamna hunte mangin an chauti ari hnuwa chuan Sophia chuan atui uma tui thun tura pon lamba panin an thlenna bulvela bolhlo te chu a char fai pa chel boka ma se zanda rukle achami vela in thiarna bula Sophia umlai an hmu bak chu an hmu zoi tari reng lawa hei hi tun thlenga a thian tina an thian nu an hmu nun na ber chu alo ni zoi ta ani ti chuan Sophia chu pon lama aum rei hle to hnu po a alo la kir lok lo wang chuan a thian de chu an thian nu ngai ven tumin pon lama chuan an ba chhuak ngala ma se Sophia chu motor alo om to reng selo te chuan a hming te chuan awin an thlenna bulvel te po chu an phone flashlight mang chuan an the angin an endik nga zungzunga amai ro chu Sophia reng chu alo lang the selo chutiang chu thil thlen dan alo ni taxi awan chuan Sophia thian de chu an mang ang ta hle maya te chuan an thian nu chunga chuan thil thalo a thlen pal an hlo ema wangin an zona tanga mini som pang hnu vela an thlenna bulvela cheng then khate chu an chanchin an shilve tarengota chuta chuan khutlang mi te chuan Sophia chu an theng anga lo son pe ngalin an thian te chuan Sophia i hladu ber play pa chuan motor mangin an thian nu chu an zong tu chara chuta an hla play thom chu Sophia in a ron sha chuan an lam alo pan mai chu an jim he boka ma se chu tianga an ti to hnu a po chuan Sophia mel reng emo a thom po chu hmu tur le hria tur chu aum ta chuang lawa in Sophia an lo zon to na ngei po chu vai engemaw sat uluk taka an zon hnuwa po chuan a to te ma chuan thil thar hriat bel tur chu an nei thi chuang lawa te chuan zandar kwa a riek nu po a an thlenna hmuna Sophia i chu ala ron ker lo awang chuan a thian te chuan Sophia chung te hnena chuan chanchin chu an hril ve ta ani chuti lai mek chuan Maria in a fanbo thu alo hria chuan a hlau thong em ema Uganda lampan tur chuan indra hmun sui ngal vatin Maria i hian kempala a Sophia in internship ati lai khan voi khat chu alo tlo ve hman to alo ni a te chuan October ni somni pakwa a local police te puina le chulai vela mitlom ngai thin khate puina ne Sophia zotna chu an thok le ta chara hemi tum hian Victoria Nile tanga fit som paruk bel chaw hla a Sophia tui ninge hria chu hmoni in engwanga luibula Sophia tui om nge ani te chu chulai vela omte zona lian tak mai ani mai baka leya chuan Sophia i chu a cha swal pal ani ringbo anom ngal boka a chan chu Victoria Nile hi mun hla tak mai ni in zanlama phe chuan helai hmun hi nel swal a hlom emema in helai hmuna hian olete hipote antamin zanlama chuzong te phone khom na ber pakhat ani awang hian Sophia ipo kha ramsa ten an be lawang ti hoi taka soilok thei ani lauta ani
nima sila Sophia icho ramsa ten an be nge ni ti engfin fia nama awmlo mai pia lama ramsa ten mishing an be na nu ma thi sen emo Sophia bungra then khate po cho motor omnia lawa chutiang chuan Sophia isul no chhizui tor po omlo cho anjong mol top maya mase atuk October ni somthum alo ni chuan Sophia bodana mitam jok rin hel thel cho thudik ani nge ni lauti fin fia na tur thatok tak mai cho mo chwa ani don ta hlau mai Sophia icho darkar somni chin shia tur omlawa abo to hnuwa atui an hmun atanga fitza somrok palia Sophia boro then khat ni nge shia cho bo jong to te chuan mu an nei ta a chuta chuan hiking na akikor hak te a phei khok te a sunglass te a poisa te le a bag te so an mu ba ka le atanga fit som paru ka sanga thingkunga akikor lo in khai cho an mu ta boka chuti rol chuan a bungrwa an mu atanga alandanin Sophia hian ama be to a be let na emo thisen emo po cho motor omnia lo thunga chu mai ba ka ramsa ten an lo be ani rang chuan Sophia bungro then khat khoya emo bera hian thisen emo be nge ni ti sia theina tur enge motal so no aum ngei tur ani laya engthil danglam ma motor aum lo tele akikor thing le ra lo in khai an mu atang te chuan Sophia song to tena an zon to na hmun voi inge mo zat oluk taka an lo dap chwa to na hmuna nge an hnu loka abungrwa alo omle ringo dana tang te chuan ram sabe ni thein an chitalawa te chuan abawa tanga ni ni hnuwa chuan abungrwa te an zon to na hmun ama a an la hmu si lo na hmuna alo om ringot le dan te chu thil thleng satlia mai mai ani theitalo ani chuti lai mekin Thomas Koina survival expert le investigator chuan Sophia bungrwania an shiat an hmu ang te chu oluk taka lo sir chang be bokin chuta chuan Sophia ke kor chu ramsa ti thler ani lo thole chemhanga ti thler nge ani ti chu hoisen takin aron soita a tin athil an hmu dan tile an hmu na hmun te chu ramsa ti chet phungnia na ain som lo ni nge ya a shiat thote soin Sophia bo na chuan engi motak thil je bruk lian tak aum nge ni ti chu survival expert le investigator Thomas ngai dan nge tak ani boka chu mai ba ka Uganda mi ten Sophia bo na chu ramsa tinin in kung kaina nei angin ngai ma se until mo chwale thil kal phunga tang te chuan chu chu mi thiam ti pom dan chu ani theita holawa tin ramsa ten Sophia I kha lo be tareng po ni se au thom emo asol nu aum nge nge tur ni ti chu mi thiam te rin dan nge tak mai ani awangin Sophia bo na chuan ramsa ni lovin thil nung dang zok anin ral nge ni chu an ring ta hle maya chu mai ba ka Uganda mi ni lautan mun sia chen mi lo na mun za na le ngala akal so thil rin om lo tak mai ni in nu chui na thok tak tak tur po hian nu chui tu te tan tak po kong chu aping tak zat ti lo ro la ni talawa amai ro chon nu chui tu te chuan Sophia in nat na ani te kha sha chok le in chuta an rin da na chuan abo ma khan anat na kha ron lang chwakin amutlem hle anga mumal lo de wa phun bulbul ringin a chet phung po chu adang lam hle ani ti chu ama po chon in she in a thian de chon a chan chin chu a chung te shil mai an do anga ma se Sophia chuan ama awanga a chung te ro ha tur chu ngai ngam lovin a thian te bula chuan anat na chung changa a chung te biak sak lo sham tura ngenin a thian te po chuan a den mun an she thiam pui hnuwa Sophia ngen angin a chung te hena chuan engthil ma an shil du ta biak lo ni in an ngai ta chu mai ba ka Sophia khan helai mun hi lo chho san don ta ang po ni tareng se abung ro poimo tak tak te keng lo chuan helai mun hi a chho san don lo ani ti chu thil chiang sa ani a tin abo ma khan a thian te nen po in ti thiam lo na an nei lo awangin chan lawa chulai mun a chho san mai chu arin lo top mai boka amai ro chu a chung de be thung chuan an fanu chu anat na khan ti boy thin hle ma se mani in thunun zo lo khopa alo ngai lo thote lo sein atana hla tur thil le midang ati thla phan theina tur thil reng reng ati chu an ring lo bur bok ani le chuan heti lai me khen Sophia nu marei po kha afano chanchin ngai ven tur hian Uganda chuan ro thleng to in Dutch embassy poina hnoya nu chuina po chu a hma ai na zokin an thok cha chara chuta chuan police tam jok te le drone te helicopter te mang chuan Sophia zon be puina chu an thok le tamuk mupa amai ro chu hetiang hian Sophia chu nasale zo zokin mishing theina mai ba ka kholam thiam na thlenga zon be puina hi thok ma se Sophia chanchina chuan
eng thu thar ma hriat bel tur chu a awm thei ta chawng lova chuti lai mekin media hrang hrang la chuan finfian a awm mang si lovin Sophie chu ramsa in a ei zo vek ang ti a tholo thedarin lo oi polpo an tam hle maya a chan chu Sophie sul hnu te chui zui tura awm lo wang kha ani ber le chuan an vanu bo zon ani lai hian Sophie inu mare i po hi Uganda voice som ni chuang lai ron kala chuta chuan an vanu mole ngei ani theinan a tha le zong chu a sengna sa in a be dong do mi alawa ama to ka a theang anga ma lo la in nu chheina chu a lo kalpui ve renga ma se Sophia e zon mu ani theinan hian nu chui tu te lam ero chu an be dong to hle maya a chan chu Sophia e khan eng son nu ma a nu chelo awang khan zon mu chu lo injing to lo to pin ramsa in ai zo vek anga chuan an ngai ngit man to hle maya ma se mare e chu a fanu bo zona hian a be dong do ho lo thung chuta a chui zel na chuan a fanu ina a champui a dat zir lai pui pahni te po chu voi engemaw zat a kom mai ba ka Sophie bungrwa an hmuna hmuna te po khan til thar mu in be se reng renga voi engemaw zat a kal non ba ka a fanu bo na awang chuan a ril ro po chu a chol man meu lawa chu mai ba ka midangina ngei dang nget tak an lo nei to a fanu chu ramsa ten an be ani rina chu no thinung chuan apom ve thei ho lo bok ani le chuan mari thorim na zara hian kumsang ni som pakwa khan mari e chuan a fanu chu ramsa ten an e ni ti rindan pai thlak na tur thil chu a hre thei da hlo maya chuta chuan Uganda Wildlife Authority officer cholto Steven Nadruwa chuan Sophie chu a bo zana khan officer pakhat nena a hmodun tho mare hina chuan a soi chuak ta a amai ro chu officer chu thozo ofia ani lo awangin Kamizan Khan Sophie bo zana anin binge yem ti chu finfiana om theilo thunga nima sila officer rin tlak tak mai Steven atu soi chuan mare bi sena choi to lam chu rontinung thar le in a fanu bo chan hri chuak thoi tura chuan ein ngai mana chu mai ba ka October ni somni pariat kumsang ni som panga a Sophia ile a thian te pahni thlen na hmuna tanga kilometer khatle a chan vel le ka hla a sipai zali vel training na hmun ke ma om ti hriat ni in heta tang hian officer Steven a khan do ta sei lo ti chu aron ti cheng le ta a nima sila chu officer wang chuan Sophia chu hunrei tak chong abo phati ero chu finfiana al om lo awangin chuta chuan ngei dan chu a siam fil top theilo thunga a chan chu officer Stevenan officer puile Sophia in bilai muma se a hnu zela thil thleng a hmu chuan silo awang khan officer chu Sophia bo na chuan enrol thengim Sophia khan officer nena khan chulai chin chang chu zotin anin bilai chu officer Steven a khan lo hmu in Sophia khan officer laka ashia duang ang ashia nuwa khan akal son le ngal mai emni ti po chu shia to rin tlak tak om talo boka ma se mare chuan ngei dan thar nei le in Sophia bungrwa an hmang ang te chu Netherlands sa DNA test nei turin a thon ta a chuta DNA test atang chuan bungrwa te chu Sophia bungrwa ngei ni ti chu finfia ani mai ba ka to ti shiat lo DNA chu model ani ta a chuta tanga chiang te em mai chu Sophia bo na khan ramsa ni lavin mishing nge anin rol ani ti chu ani ta a ti chuan Sophia chu kidnap emo mishing manga sumdo na thilvela khoi khemna atok nia ngai na chu alo piang le ta a chuti rwal chuan Sophia khan ama nun nala in luya azwang thlatora ngai po an omnuk mok ani ma se chu ngai dan chu Sophia chung dan chuan oi har se mema a chan chu Sophia hian nunna hluzia a hria chen ema wangin ama nunna la du tur khopmi ani lo tho an sei ve tlat maya tin anunna po chu lo la ta pon ti reng se engwanga abong ro te chu paidara aki korte po kha engtia thinglia ra omde nge ti tile abo hnu ni ni hnuwa ama vek chu ron in lar le in abong ro te chu an hmuna hmuna khan alo da ta emni ti te chu zona lian tak mai ani le ta a te chuan di in tes an nei hnuwa Sophia bung ro a mi pa tu ti sha lo di ne an hmu atang tile officer Steven a thosoya changte in kilometer khatle achan vel le ka hla a sipai training na a hunlai omte kha rin hlel lo theilo ani le ta a achan chu Sophia sol no chui ngai na omlo tur khopa che dan chu an thiam don ti chu a chen sa awangin le Sophia bo hnu ni ni hnuwa abong ro alo om le ringo dan te awang chuan engemaw thil in thuplian tak awm nge chu an ring le bokani ma se sarkar lam chuan Uganda Wildlife Authority officer te anmol phaulan tur hian
lem an chang mai zo kani ti te chu fin fian om si lawa Sophia chan chin she tu te ngai dan chu ani lo thele talawa chu mai ba ka Sophia in adat sir lai pui a cham pui te po kha rin hnel pola chuan ron om le bukin anni hian Uganda mi telaka Sophia atlak tlom ema wangle anni ai din mun thazok Sophia ina a hauzela wanga ron thikin an chanu chunga chuan an nun rona an chwa tamai anga ngai polpo an omboka ma se heng zong zong a hian a thian de chu phafai vekin an thian no Sophia chu an tan po mi thatak mai ani awangle in huat na le in hau po an nei lo thote soin anon na lak sak do tor em khopa rel ro thalo tak an pot ngai lo tho chuan an tang ve tlat maya chuti lai mekin Sophia bo hun lai kha aril ro lama har satna an ina sa zol lai alo ni kher bok nen Sophia chu thlem ol hle dona an thlenna bul hnai vela chengtian Sophia chunga chuan ngai to na swal ron pu in ani mi zong zong chunga that chho thin Sophia chuan Uganda mi alo hmangai man hle to awangin tongkam tha chu a hnial don lo to pa chumi chu remchang a hmangin khotwal mi la ka tang hian Sophia chuan abe se lo thil rap thlak tak atong tamai ani ring pol te po an nok boka amai ro chu heng song song hi fin fian rin tlak le belchian do lo vek ani awangin engma danin thutlinga apong theilo thung ani amai ro chu hetiang ani chungle an fanu chungchang a thothar ombel tor omlo ma se Sophia chung ti ro chu an fanu zonna hian an la be dung do holawa amimal angsong po hian cholawin Sophia zon na chu an la kalpui chara engtik nia emo an fanu chunga thil thleng dik tak chu an la hriat nge chu be sein an fanu po chu damina om to kher lawang ti po chu hun chuan ron hriat tir ma se an be dong to ani ti an tong kam po hian an lan tir du mi alawa chu mai ba ka anu a phei chuan nu chui thiam bik te roi te hialin an fanu chunga thil thleng dik tak an hriat theina tur hian sumpo an sengna sem ema ma se ma so na ero chu engma an mu bil lo thung le chuan kumsang ni som pakwa khan Uganda public prosecutor lamte chuan Sophia case chu ron thar thole in mi puilam puin an ron ngai ven thar le hlea le chuan chumi kal zela chuan Sophia tena tour guide an roi motor khalto ni bok Michael Kajambo chu kumsang ni som ni panga chun thla khan thuzo fia ani a ma se he case atana masona chu mobil tour aum pha chong lo thung heba ka hian officer Steven atanga an thusia dan chuan Sophia ni a thian de chuan jinglam darli vel thleng khan music ring taka playin chuti lai chuan anatna awanga in thunun har sa te tak mai Sophia chuan anung chang thatak te kha a hlo veka a chet phung adanglam ema wang chuan officer Steven chuan tour guide Michael hnena chuan Sophia chu damro ina hroi tur le anti po chu cancel me tur chuan ashila ma se Michael chuan Sophia na chu a hriat thiam lo awangin Steven a thuron chu alo pum du lo ani oma le chuan chumi hnu loka chuan Sophia chu asol hnu chui zui nge na omia lovin abo zuita alo ni le chuan Sophia case kal zela hian kumin jun thla a Michael a thu an zo fia thleng khan thu thar hria the chu ala om tarenga amai ro chu engche ange Sophia chunga khan thleng ti le nungdamin ala omangem ti da chu rinda ne ngai dan lek alo ni ta a chuti ro chuan Sophia ikha ramsa ten lo be tareng po ni se ngatinge abong ro te kha abo hnu ni hnia an zon to na huna khan engtia lo om thei nge ani nge nianga a chan te pahni kha an lo in ro ring zo ani lo poin an tour guide Michael emo khotwal mi nge ni anga sepai ke mo om te kha ni zokta angle ti chu mitam tak zo na chu alani taringa le chuan he khesi ton thlengin an na chui reng bok ani ole khati zong kha ton tuma kan ngai thla kho le the chu alo ni le ta a he khesa en nge dan te comment section nama in lo sei vele chodonia